ole ama sa in thlir tu te chubai ka bu le vek chewa tu chuma chuan hei tuna kan hmuh lai hi Miss Mizoram sang hi somni pali than zo a khanin a contestant zing mi khania chuanin a hming te kha chu a kan hriat theuh kan ringa kan soilang kher to lawanga chuan mi tam tak mi pui tam takin Miss Mizoram ani lo hi makani an ti bang the lawani a chu chu karon soidon ani a comment then khatte a Facebook lama mi te po a karon shoot na sa hle don ani chuan hei ama hrim hrim hi mi tam tak chuanin hei a pian te hin nala amal te pon nala ni te pon ti hi ala ni a enge Miss Mizoram sani somni pali contestant zinga khanin ani aya chhelo le mel thahin om lawa ngotige Miss Mizoram an than mi lo kalung oi vak lawani ti khan voi ni thleng hianin an la soi lui lui ani a chu chu comment then khat karon siar ma sadon ani hei helai kan hmu te po hi ani a chung bera po hianin tun hnaya Miss Contest sa chuan chhelo ber ani henu hi ti tok te pon ron oma ni a chuan helai hianin tun Miss Mizoram Contest sa chuan henu hi mel tha ber ani ron ti pop ani a chuan helai a po hianin sir chhip lam hi mana ta to nula an ron the chuak chhelo thei zai thiam rot sangi kha chhemi lawa Miss Model Kim Kimi star tunga ber tinga malani thei om bok ani tuna Miss chhelo mai anon the chuak le mi satan a slim lo in ti ru mai thei ani ani ataka chuan mi pa te du sam zo ka ni e a mel a thana sam ei box si youtuber nu ni to sang sangi an la nei zui ron ti ni a ang pon i se he tun tuma karon soi me ka hi chu a Miss a sia chip lampang ani ti kha karon soi lakanga a mingle khateng IG account kha chu Instagram a pokhanin mu mai the na tamane pon i se kan sir zelang a hmel chu thalom ti tok te pon tama then khata chuanin a hmel tha thot pian nal hi enge ate fung ber cher zen khan sang rengot hi pian nala kan chhir don emni ke chu ka du tok che henu hi ti in Steven Sailo hinaron ti pokane a cher dan hi ka du tok chi a hmel tha dui moi box si aron ti a comment then khata pe chuanin an be frang ma karon da lang lawonga a thena chuan Miss Mizoram sani somni pali ani hi ani lo hi makane Weni thleng hianin Miss Mizoram sani somni pali an thlan hi kala pom thei lo ani tok ti te po omania chuan tu tuma karon ti lan Miss Mizoram sani somni pali thlanna contestant tam tak zinga mi ei tuna kan soi mek hi mi tam tak chuanin an du ania ti khanin weni thlengin an soi reng ania chu chu enge soi neu kha tam viawa chu wang chuanin karon tilang ania nangma ngei dan le enge tuna Miss Mizoram sani somni palian thlan te po chani fari te po kan va soi sel lem lo amaro chu mi pui te na soi neu an nei renga hi karon ta lang ve hrim hrim ani ingei dan kha alo ni view lo po khanin comment la ma khan ingei dan dik tak kha alo soi lang ve hrim hrim la chuan kan sir zelanga hela ya po hian zual te khol hring in ti hianin tun na ya Miss Contest sa chuan chhelo kala ti berani han ti bok ani ya chuan hela ya po hianin comment pakhata hian tun Miss Mizoram Contest sa chuan henu hi mel tha ber ani anon ti ni a chuan hei a pian hian enila mi patam tak chuanin aizol te rol tam tak po tlangwa tam tak te po ni a ama chhelo hi om lo ani masenga tinge tlama box sia tia lungoi lo weni thlenga voi chol theilo anom tamani chu wanga ron da po kan nia hei mi tam tak chuan etenan Miss Mizoram te chun thlang fel to just te khatiang ang thu nei du lampang te khanin dik takin an te chuanin atur dik takaron thlang ani mai tura soi hian in om ziom lawaron te ning poni se mi pui tam takin thom an la nei rengan chol thelo chu wangaron da kan nia igei dan kha comment la ma khan lo soi ve hrim do nia chon tura kan mu hi tin mi pa le mi pa an nia hemi te pan hi anin nei riap mai ne bon khop maya tun lai khovela chuanin nei in ang in nei na te hi ni tin do to hianin ram sang sang a hianin a thleng zut to ani chuanin ni taka chuan ke ni Mizoram chhunga po hianin aron ngor lut ti lo thei ani to lowa Mizoram chhunga nge po hianin mani mi pat pui mi pa le mi pa in nei kan ti te khosa dun kan ti te heta mi pat me chian na kan ti mai pi la ma khanin mi pat na an ti ron viral na sa leyang chi tiang pui Mizo le Mizo a po thleng to ani tiang khop chuanin thil he bon to hai tun kan hmu te poi han en chuanin an pa dun hle maya amaro chu ani nei thlat mai ne han ngei tuala ti khanin iu nau pa emo khateng in nau
mi pa te mo khanin mi pa dang khan up hi kan ei do na ni me chia ka do lo ani hi nu puya ka do ni ti tlat ta sela eng ting nge makiti ang chuan ting ang nei in nei na ang chi hi keni Mizoram sa khuana te kan rin dan ate chuanin a thil thalo top kho ka ni chu wang chuan Mizoram chung alu zel lo na na kanin hril hriat te awareness kan nei tam de poimo hle ni hei tuna kan hmula hi pi Rebecca sai moi ania voi somriat pathum nan thisen ape aron ti ania pi Rebecca hi ania taka chuanin an kum level a chuan ama aya chhelo hi anom lo ani ti in tu lai thalai tam tak hianin anna soi hat ania Instagram te Facebook ate ala lar hle ni October ni ko sani somni pathum zai thiam choi theilo Rebecca sai moi chuan avoi somret pathum nan Bangalore a thisen pe Athisen pek chungchang hi AIG peisa ta langin farkhat po in thil ati thei midang te dam chuana thon thua katel ve thei zel hi ga loma a thona voi somret pathum lai pe thei tura lelpan ka taksa min von saka wangin ka loma ni ti in ata lang Rebecca sai moi hi mizo meichia chuan thisen pehnember ani mek nia hriat ania mi pajinga po ani aya pehnem hi antaminarin omlo aron ti pokani poni se pi Rebecca hi ani hi en ton tlak le maya chuanin mizo zinga chuanin ei sang pol he tling pol kan tiang singa mi khania an kum ngei to chuanin tun lai nula tam tak ei tleiro tam tak hian in anatluk mi lawani chu tiang khop chuanin a taksa a von thatna hi a lang chiang ani chuan pi Rebecca ingat phei chu zai thiam hle maya zai thiam choi theilo vul reng ani aron ti ani ate khan Instagram te Facebook ate awai ni thleng hian followers te likers te hi anga chur hle maya ama kumrual pui anga chuanin ala iang tak zeta nia chuwang chuan alak pol alak hle ni chuan tun tuma amezo meichia zinga thi sen pen nember aron ni rengot po hi le lama chuanin ada a hrisel tha hle ti kha alang chiang rang ani chuan lo dam reng se lakan du pui tak zet bok ania pi Rebecca hi amezo te tan chuanin a hlu tak zet ania nge zai lama te po asul su tu an nia chu mai baka he ta idol ate po jat sa te po lo tang ve zak zak to kha nia ti khan zai thiam tam tak kha an lo cher chuak ve to ni chuan hei me zo zinga na chuanin tuna kan zai thiam nei me zo mei chia zinga chuan engi a senior ber pol chu an ni ve der to ani amara chu tiang ang chung an ni chung chuanin mi zo zai thiam lo chuak thar zel te hianin tluk lo na tam takhin la nei zel thawania chu tiang khop chuanin a skill te mai ang quality hian nei sang ani an zai ve mai lowa a zai dan dik tak zai thiam kan ti mai pelam a zai an thiam hlea hewang hian eng hla po sa sela an mani irom chuak hianin an sa chuak thei zel ani chu wang chuan lo dam zel se kan du pui hle ani